oh hay kam president hawin kumpon president hawin sanghachi kan chhuah dawr ani sanghachi hi exact nge tuna sang thum sangli sanga dawn ani kan chhuah dawr ani Beirabi South branch YMA kumpuan ten kan hal china sanghachi kan chhuah dawn ni heile tuna hem Beirabi Chimbeng branch YMA ten YMA kumpuan sub committee ten sangha chi kan chhuah dawn ni Beirabi tong le Bukan presiden chua, ku chua mol maya, chua mol le, angor hei lam tiba le, tunggu lah hei lam hen. Khu kan chua mol le Beirabi trồng lầy thế chứ trồng lùi Beirabi trồng lùi Beirabi Chimbeng branch YMA kumpuan thế chuan sanghachi kan chua me ka ni hei kan hal chin ya hei apui ting tur te ania tui hi anua tuna takhian du tu samin lang theilawa kan hal khuta kan area chin Chimbeng area chin le khela tona kai teng kan hala signboard te kan tara hei a thalai tui film lai chuan samhatla te po mu ve thei tran to tuna hian tiang ka han chua le cho te ka han pelenga ting khan tuna hian department in an sema achi hi pakhat poisa somkua in kan leya yang chuan kan zawai tan sangha eitur nakina tamto kan nei theinan te kan chua ani purin oma ania kan kumpuan president ani cho he ta lai mi hi tangpu Benjamin ania kan South Branch YMA assistant secretary nia bulami hi pu arla ruat kema ania kan kumpuan OB member nia he ta note te to ta kesia te an kumpuan committee executive subcommittee member nia chuan hi kumpuan vice president kan ha chiu hi ramkal tur kalmek bokani tu hi aliana anu dewa